Indonesia thliarkar pakhat hian entry fee pahnih an neia pakhatna chuan achuang kai turte chu Hmeichhe an ni tur ani phot a pahnihna chuan thawmhnaw hain an lu thiang lo Hmeichhe saruak te tan chau he thliarkar hi tlawpawh thei ani thliarkar hi Papua Indonesia mi nia mangrove forest mun niin chawhme tur an nei thaphian maya chumi zong tur chuan mun dang atangin he thliarkara hian chuan kai an tum fo thin Hmeichhe te chu thawmhnaw an hak lo phot chuan an tlang vek masemi pai ro chu thawmhnaw halo po ni se an lut lui ani chuan an poisa rupia maktaduai khat an choi tir thin ani he thliarkara cheng te hian Hmeichhe thawmhnaw halo chau tlawpawh thei tur hi an hnamzia rang angdewa hun rei takatangin an lo nei to a thliarkar hi eden huan ang devin achunga evit huamin an tei suau to mai thin ani mi pazinga a hok dak fal he thliarkara an che tlat dan lobi thlak tuman oma an manani chuan ro rel neina an chung thu an ngai to thina thiam lo an chantir tlang pui in hremna hi thliarkar tlo theilo kumkhua tura ti te ba ka rupia maktaduai khat thlenga choi tura hremte ania Hmeichhe te ro chuan tuifon niam lain an thian tele an chung tenen an chuang kai mai zelani he thliarkara hian mipa an chen lo wangin Hmeichhe te chu an zalen hle nin an soya kumlama upazok tenen an chanchin te in po takin an in hril ton thina tuya claim anti mai tuisa chu chawhme tan a hu ho ten an zong thin helai chevelanu ho chuan heram hnoi hi antana poimo hle ni asoin nitin chawhme an zonna le anin tununa pakhat nin an chala thliarkar chunga an thu soite chu inrin tonna wangin tu main an soi chuak ngai lova an thu ruk top in thrilna hmunatan an hmang thin nin an soi an chawhme lak te hi abul hnaya hrallein chu an nei zonna pakhat tania mase thliarkara hian abul hnaya khothen khat thli chu aluang lotin chuan harsatna a thlentrana an tuisa zon thin chu atlem phaang tian hlau to hle niin an soitel bokane dulkiar kan ngai mo em lain Africa nam pakhat ta ne ro chuan dulkiar tluka moya omlo he nam hi Ethiopia cheng ania body anintia dulkiar hian chom thatan ni tian tira za omna ni antivetlat Olympic in tlan siak ti borvela Ethiopia nam ngalsin deuh hi chu kan lo hmu to thrino me heng telaka hi chuan body nam hi chu danglam takan ne an mi pa te chu samuk deuh dulkiar tak anitlang puya cherle ria deuh hi chu hausa le hrisel na lantirna an ngaya za omna an kentel tir vevak lo kumenge mozat kalta trangkhan body namte hian ku tan mang thrina an mi pazinga dulkiar ber an thlang thin ni puilai ni in he kut hian ni te aw thrina dulkiar ber hena chuan choi moina no pui an hlan thrina ne kel kut anti mayatan hian anin buat saina sa thei hle tharuk chung vel chu an roi thena tur bong le chawhme dangte an lakhom thrina ne dulkiarin ti siak na hian tlangwal te chau tel thei ania atel tur te chuan bong nu te khar le bong thisen thau pai tam thei tur chi te chau anei thrina thil dang anei du ngai lova anda pina engma tilovin an mutop zelane kutnia hian ar mulle tuikep lung tenen anin cheya upale mipui te hma an dulkiar chu an ron so ta thrina dulkiar le thau ber chu an nam pasal thranga an puang ta thren tlangwal thiau an la nia wangin dulkiar ber tan chuan nupui tur chu alungai thlak to ngai lo to vet tak kan ne nupui hi pakhat aya tam nei an la kalpui tale ngala dulkiar manga thang chua te chuan nupui pahni thum an nei deuh ngei bokane an nun dan hrim hi adanglam angreng khop mai tharau biak na ti borvel an kalpui thrina sa khuana an la larun phian na thola ma chuan an omna chu alum ema wangin zingkara ba kan thok ngai lova ranvul chu an nei zon na berane Hmeichhe ho in cheina chu ser anite tlat boka ser nga chu moina ngain
mi pa in an ser an han khoi te chu a romantic tariau ni nan thretrina ser hi chem tele thing zum mangte in an in siam chop chok bokane mi hring le sazu te hian nakin loka chuan ru langin tur kan la nei ve mai theiti scientist te chuan an hmuchuak kanjin bul thuta hian no nei chi mammals te chuan tur kan nei ve theina rem changa oma kanchil bom le rula an tur bom hian in kung kai na nei ten hmuchuak ane tuna chuan mi hring le sazu te hian tur la nei lo maila ecology omzel dana zirin tur kan la nei thei mai theya kan tur chu protein atranga in siam turniin chozon na tan tele mani in ve na tan a man thei don ani anti in folaya tur hak te po a om thei viau to mai don tinani chu kumsang khazakwa somriat chowa en chin na rulang deuh hian sazu te chuan turan nei ve thei hun ala thleng don ti hi mu chua alo ni dai to a tuna rul tur bom le no nei chi nung cha te chil bom in zom na chu mu chua ani le ta kan ecology om dana zirin sazu tur nei kan kol hun alom dona mi hring te po kan bang chuang lowang mase chumi tur chuan kum sang tel chu alangai mele tin scientist te chuan an soyane Bangladesh bong hi khovela bong te berni tura rinania alen zong chu inchi som ni zong ane he bong hi minga rani an sa a kar som ni pathuma upa anito arwal puizi nga chuan te tak an ringot maya mitet na angchi kha anei ninan soi ate te ma wang hian Bangladesh a chuan tunin khar khip wok veta ani ayalar hi anom lo khovela bong te ber record ding lai chu Kerala lama vechu bong ania inchi somni pali le point pakhatane he Bangladesh bong hian aron khum donin anei tu pa chuan ringa world record lamboi puitu te chuan ni som ko chungin khovela bong te ber ani empty chu ti chian man antumbok he bong hi sikhor agrofarm chirigrama anda in kharkhip kara en turin nikhata mi singtel te anpung khom thrinane karkalta thotran ni khan Delhi BJP te chuan tui har satna wangin kong anzoa police te hi ansual thiamang reng tui wanga wanga lung oilo na lan tir tu te chu tui mangin anlo hnot dar deuh ngei BJP mi le sa te hian civil line sa kong anzoa Delhi sarkar chuan in tina tuin her ho theyang tin min tiama mase kumtin chu thu tiam chu ti hlo tlinin awm ngai lo kumina po tuya wangin harsatna kantok le tani anti tui harsatna wanga nor huai hotna tui manga no dar anni hi athin rim thlak anti ve khop mai kongzo te jinga hian police kut tuar ta te tuyan ron phua wanga mobile phone chiate anom nuala Arvind Kejriwal hnoya chuan tui hniang hnar hi chu kan tong don lo tui phura eizong te anvul tlat wangani anti Delhi sarkar ro chuan Haryana in tuimin petlema chu wanga in dai lo chu kan ni BJP sarkar na Haryana hnena tui tamjok min petura ngena fuang antisam et hungane Liverpool a cheng Michael Lee te nu pa hian thlasrang chu laulo ve ta kan ni kan khuma ron muwa TV te po min ron en pui thin kan om pui yang dewa kan ngai anti Lee te nu pa tila mi pa le mi pa ni wangin Lee te pa te po tila dikome an mudna pindana thom an threzeu zeu thrina an thlasrang kol chu angam pa le in thlasrung lo chi ni tura an ngai deuh mai an khuma chuan aron mu ve mai zel nin an chal min ti na te mo kan hlau ture moa o matum lem lova kan ui vulanga keni point kan ngai deuh mai anti Lee te hian zo te an vultela chuero chuan thlasrang chu a hlau na samai ninan soi a randan hi soi fein jingdar nga vela te minron kai tho thina kan pindana chuan ke hnia kangdewa khuar mutur te po om thin kan puan sina te aron om thine moni ari thei em boka TV kanenin athom thria tur om le thina kan thlasrang kol hi ui thla te po ani du mel ma zo ke antine
abial pa in ngai zong dang ane san he Chinese nu hian phubalak chu athia mangreng khop mai aming chu luwi ania Zhejiang province cheng ane abial pahlui hian lirthei ho thei chi ane nge ya engwangin nge lemang min der tin alir thei chu midang kal tlangin a ho chuaka traffic light dan trum somli pakua zet mai an zom lo luita an dan bo chiat na an chun zom le main thu nei tu te chuan an ron man ta hlau thung lir thei nei tu an chui chuan lir thei chunga chuang velo ki anata alo ni ya an chui le hret nuwa lui bial pa ni tian mu chuak le bok alir thei manga danan bo chiat chan chu phubalak na ani thu lu hian asoya an dan bo chiat na wang hian poisa tam tak choi se adu wangane apui tu mi padang hi zuwa ania lu hian abial pahlui laka phubalak na apui ani chuan ngai zon alo tiam bokani ome masen phubalak na hi a hlotling tawak lo lu le zu te chu man ani ta thung